ole tun tuma Thawnthu kan ngai thak le tur chu Duham chu Channa ngai thlatran leng o man lai hian khopakata hian thian pathum hi an oma in thian thatak an ni a tu ma chuan na tho an pe lova nilengin an leng mai maya eng thu ho tak tak emo hi an sei khoma kumtam tak chu an khua ami te chuan an chom thlon hi ani rungot maya an that chia shim wanga na thok pe lova chuan lam siam mai an ni ti an chiat chuan an chom dul ta bik lova ti chuan an thian thum chuan an ril alo tram ta a ni eng emoza cho ei lova an om hnu chuan na tho tur zon zai an rel ta a ti chuan tu khat chu ma dewa an khwa chwa sanin khopui lam an pan ta top maya nakina chuan ramngo hi an va thlenga an kal zela rangkachak ip hi an va charnol meya ip khat tlat chuan rangkachak alo oma mak an ti hle a rangkachak ip an charta kha chuan an lom lutoka na tho tur zon po chu tul an ti talova an thian pakhat chu khopuya chola turin an tir ta zoka khopuya chola tura kal chuan rangkachak chu ama anei effect atu a cho chu aleya puar takin a eya ai banga chuan tur apola ram noi lam panin akal le ta ngala a thian te pani ram hnuaya ompo chu Duham na in an khata an thian pa chola tu chu tha an rela ani kan tha chuan kan pani in rangkachak hi kan in semanga kan hausa hle don ni an ti a an lim hle a chola tu chu alo thlenga an lo rek hlum tameya chumi hnu chuan a choron lak chu an eya tampo an ei man lo tur chak tak chuan atilum ve a ole ngai thlatu du tak Duham chu a thalo tiro u eng ti zong po in mangai na a po in ngai zo na thila po nupa a po u le na wa po thian te a po Duham chu a thalo ti kan ngai tha to a tu na chuanin adang ngai thleng o Zawngte le Sakeibaknei vun man lai hian zong patuai pakhat hi thingtlang khopakata hian om ve a anu le paten an enkol that lo em awangin a chim om thei hle a thilpoi eng emo hi a khoi zung meya chu wang chuan khwa ami te chu alaka an fim phur hle thina tu khat chu zong chu ram hnuaya awak vel mai meya nakina chuan Sakeibaknei vun leya lo tlareng hi awahmu a ala a han in thol china chumi Sakeibaknei vuna in thuam chung chuan ram hnuaya chuan akal le ta zela saki hian alo hmu a Sakeibaknei emoti in hlawin atlan chia a zong chuan heti hian khwa a luta ila mitinin mil hlau don ani hi hlawa an tlan che tur chu a hmu nom ngotang kati tur tu ma in min dang to lawang ti in angai tua a ti chuan Sakeibaknei vuna in thuam chung chuan kholam panin akal ta a kho chunga chuan ngeng takin akal ngau maya mi te chu an in lampanin hlawin an tlan che dor hloma chu alom ema ni tin hian khwa avalu ta sia a chutiang chuan thlaeng moza ati a mi te chuan chu Sakeibaknei chu anning hle mai pa ho chu anin ko khom ta a putar fing tak pakhat hian he Sakeibaknei hi amak hle ani aha hum ngai lova hei ran pakhat ma ala se heklo Sakeibaknei ani po ka ring love alo ti ta a atu ka chuan alo kal hun chu an lo ngak ta a alo kal le ta nge ya an bul aron thleng chuan tiangin an lo watalui maya chuta zong chu na ti in a khek chel chu la mi ta chuan zong chin om takha Sakeibaknei vunin a in thuam ti an sheta a an thin rim chuan an von hlum ta meya ole he Thawnthu kan ngai thla ka tangin enge in thilunga omle mani ni lo na angalan tral tum hi thil tha ani lo tiro u ke mani ni na ang kan thiam lo na ang te kan tlin lo na ang te kan lan ngam hi mi huai sen na ani so kani ole zan in atan chuan mutui mang tha le phot ule